Zanin kan inkhawmah Kohhran hmeichhe female voice leh Kohhran pavalai zai pawl te Pathian fak hla mawi tak ropui tak min ngaihthlak tir thei a, kan lawm hle mai. Hei kan crusade zan lina a ni a, tum sarih thusawi tur a ni a, zanin hi a lai kan tanna a lo ni ta a. Ka aw hi chhe hle mai a, a chhang ti tih deuh mai zel a, vawikhat thu kan sawi tan deuh pawh hian ka aw chu inhre thei thovin ka ring a, amaherawh chu keimah zawk hian ka hre tha hlei thei lo thin a, fan tei ri deuh bawk a kan sound control tu te pawh khanin a tih thum mawi lam ai hian a tih rim lam kha a lo tih thei deuh sia lang chuan tang deuha thusawi lo deuha awm theih te nih chuan tih te duh thu kan sam a ni e. Thuhma kan nei thui lo vang a, zan dang aiin hun a kal deuh hlek tawh a, chuvangin Pathian thu chhiarin i ngaihthlak chhunzawm ang u. Psalm 73na chang 27 leh hnihriat thu i lo chhiar ang u. Psalm 73na chang 27 leh hnihriatah, Ngaiteh nangmah hlata awmte chu an boral dawn si a, A ui rehsantu apiang che chu i ti boral ta a. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhimna ah ka hmang a, i hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh thei nan. Thuthlung thar lamah chanchin tha Johana ziak hmung 15 chang khat atanga chang ngai lo ngaihthlak chhunzawm ang. Johana bung 15 chang khat atanga chang a, Lal Isua'n kei grep hlui tak tak ka ni, ka pa a huan enkawl tu a ni, ka zawmpui peng rah lo apiang a paih thin a, a rah apiang a ti thianghlim thin, a rah tam leh zual nan in hnena ka thusawi avang chuan tunah pawh in thianghlim tawh pang a ni. Keimah a awm reng rawh u, kei pawh nangmahni ah ka awm reng ang. Peng chu grep hruia a awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimah a inawm reng loh chuan in rah thei lo vang. Kei grep hrui chu ka ni, nangni a peng te chu in ni. Tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah a ka awm rengna chu chu mi chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo. Keimah lovin engmah in ti thei si lo Lal Isua'n a ti a ni. Hmun khat a mi han chhiar leh ila, Jakob-a lehkhathawn Bungli chang sarih atanga chang 10. Jakob-a lehkhathawn Bungli chang sarih atangin chang 10 thleng Pathian thu i lo ngaihthlak chhunzawm ang u. Chutichuan Pathian thu thuin awm rawh u, amaherawh chu Diabola dodal rawh u, tichuan a tlan bo san ang che u. Pathian hnaih rawh u, tichuan a nin a hnaih ang che u. Misual te u, in kut te silfai rawh u. Rilru bul bal nei lo te u, in thinlung tithianghlim rawh u. Hrehawm ula, lungngai ula, tap rawh u. In nuih lungngaiah chang sela, in hlim nguiah chang rawh se. Lalpa mithmuhin in ngaitlawm rawh u tichuan a chawimawi ang che u. Pathian hnaih rawh u tichuan a nin a hnaih ang che u. A thu kan chhiar te Lalpan kan tan a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Pathian khawngaihna dilin i tawngtai ang u. Aw Lalpa, chungnung ber kan Pathian. Hmanah kan Lalpa Isua Krista he khawvelah rawng a bawl lai khan mipui tam tak patling ringawt pawh sang na chuang thlalera ei tur nei lovin an awm a. Chhangper 5 leh sangha 2 nangin mali sawma i ti pung a. I thu ngaithlatute zawng zawng tisa lamah pawh Lalpa an tlai an puarna tura I thil mak tih tawh kha, kha thil ti theitu kan Pathian kha zanin thleng hian i thil tih theihna nen i la danglam lo va, i pangai a ni tih kan hria a. I thu kan ngaihthlak a kan sawi tur te hi Lalpa tlem te a ni a, a sawi thiam leh Lalpa a a sawi huai emaw lamah keini engmah kan ni lo. Nangin i tipung thei a. Awmze neiin kan thlarau lam rilṭam tana chaw ṭha leh kan tlaina turah nangin tipungin malsawm la hmang ang che. I khawngaihna kan Lalpa Isua hmingin ka dil e. Amen. Zanina kan thupui tur chu Pathian hnaih rawh u tih a ni dawn a ni. Hei kan chenpui te, kan chhung te, kan thenawm te nitina min hmu thin tu leh kan hmuh thin te an ni a, min hnaih tu te. Chung mite chuan kan hmangaihna te, kan duhsakna te pawh an dawng nasa bik thin a ni. Engvangin maw kan tih chuan cheng ho inhnaih kan chhiat kan that zawng zawng inhre pawh kan ni a, chumi ni vang chuan keimahni hovah khan inzawmna kan lo nei thuk hle mai a. Chhungkua ah phei chuan thisena inzawmna avanga inhmangaihna te, inkhawngaihna te, induhsakna te a awm fo thin a ni. Chuvang chuan a chang chuan kan taksa ngei kha inkhatah cheng lovin khawhran daihah zirna avang emaw, hnathawhna avang emaw pawhin awm hrang thin mah ila, thinlung lama inzawmna kan nei avangin Kan inhnaih reng thin a ni. Inhmu pha reng lo mai la thinlung lama inzawmna awm chuan inpawhna min neih tir thin a ni. Chu chu mihring leh mihring chen hona a kan induhsakna te, kan inhmangaihna te lo lan chhuahna pakhat a ni a. Engvang nge kan tih chuan Kan inhmu fo va, kan inngaina a, kan chakna leh kan chak lohna pawh kan inhre tawn thin a ni. Chutiang bawk chuan Pathian leh mihring inkar pawh hi thlarau lamah a inzawm tlat avangin Eden huanah khan mihringte chu Pathian nen an leng dun thin a. Amaherawhchu suala tlukna avangin Pathian leh mihring leng dun thin inzawmna tha em em nei pawh chu an lo inmihran ta a ni. Amaherawhchu Pathianin a khawngaihna nasa tak avangin Isua Krista avangin inzawmna thar min lo siam sak leh ta a. Pathian leh mihring inkara thatna tur chuan a ngai hmasa ber chu inzawmna a ni a. Kristian chhungkua kan sawi chhin pawh hi chhungkua chu inkhata khawsa ho te, cheng ho te kan ni a. Chu thisen avanga kan inphuarkhawmna, kan inzawmna avang chuan kan inhnaih bik ni te pawhin a sawi theih awm a ni. Kawng dang leh ah chuan kan Bible ah hianin kan han chhiar vang vang hianin Pathian mi hman tak leh Pathian mi tih tur eng emaw zat an awm a, chung mite chu Pathian nena leng dun thin tih te pawh an ni. Pathian hian rawngbawlna kawngah pawh hman tak tak kha hun hrang hrangah, hmun hrang hrangah he kan Bible ah ngei pawh hianin chung sawi tur chu tam tak a awm. Chung chu a mimal ang pawhin han chhut han chhut ta ila, engvanga Pathianin chutiang taka hmang nge a nia, engvanga thlang bik nge a nia maw tih hi kan ngaihtuah chuan Pathian nen an lo inzawm tha em a, Pathian nen an lo leng dun thin a, Pathian nen an lo inhnaih thin em a lo ni. Pathian man theih ni tur hian keini hian Pathian kan hnaih a ngai a. Chuvangin zanina kan thupui Pathian hnaih ro tih pawh hi he kan crusade-ah hian chhungkaw tin tena kan mamawh vek nia ka hriat avangin thupuia kan thlang a ni. Pathian hnaih awmzia tawi tein han sawi ta ila, Pathian hnaih han tih hianin ah kawng tam takin sawi theiin ka ring a, zaninah erawh chu kawng chi hnihin a sawi theih ang a. Chhungkua a Pathian bel tlat mi, engtinge Pathian chu kan bel ang? He leiah a din a kohhran ho te ngaina a, a kohhran hova tel ve ngar ngar a, Pathian biakin khawmah te, Kohhran programme hrang hrang ngai pawimawh a lo kal thina te hi Pathian hnaitute chu an ni tiin sawi ta ila kan sawi sual tam lutuk lo maithei a ni. Amaherawhchu kan dinhmun leh khawsak dan te, kan hriselna leh eng emaw avang te pawhin chung zawng zawng chu kan lo zawh famkim thei lo a ni maithei. A dang a sawi leh theih dan nia kan hriat chu Pathian nena thinlung taka inzawmna, Pathian nena inpawlna tha nei mi hian Pathian nena inhnaih mi chu a ni. Chung erawh chu hmuh theih a ni chiah tawh lo va, Pathian Kohhran ho bela hetia inkhawmna kal thin te chu a kal thin leh kal lo te pawh hriat har lo khawp mai a. Khang a kal lo te pawh kha Pathian ngaih tak an awm thei a. Chutih rual erawh chuan an dam leh harsatna nei lo tan Pathian ngaih mi chuan Biakinah Pathian pawlin a kal thin tih kan sawi duh a ni. Pathian ngaih chu enge tulna tiin inzawt ta ila, a chhanna awlsam ber leh chiang ber mai chu Jakoba bungli changriatah khanin kan hmu a. Pathian hnaih rawh u, rawh u, Pathian lo hnaih hram hram, in lo hnaih hram hram thei lo maw ni le? Request a ni lova, thupek a ni, order a ni. Pathian hnaih rawh u, thupek a nih avangin Pathian chu kan hnaih mai tur a ni. A nih leh a dawtah chuan eng nge sawi? Tichuan, an nin a hnaih ang che u. Vawiinah hian kan chhungkua a sualin a min beih fo kan tihna te pawh hi a nihna takah chuan a chhungkua ang pawh Pathian kan hnaih hleih theih loh vang te pawh a ni maithei e. Chutih rual chuan kan vai hian chhungkaw kim hian Pathian hnaih kim vek hi har ve khawp mai a, chung chu kan ni lo fur maithei a ni. Chutiang a nih pawha keimah chauh tal pawhin, kan nupa chauh tal pawhin, ka nu leh pa te hianin Pathian leh Kohhran lam hi ngaihsak lo mahsela ke tha lai zawk, a naupang zawk pawh hianin Pathian ka hnaih tlat lo chuanin kan chhungkaw hma lam hun hi a ngaihtuah awm em mai tih a mahni a mawh inphurh tir ngam a pawimawh a ni. Lal Isuan chu chu sawi chiang khawp mai, amah kan hnaih reng a tulna chhan chu, Pathian hnaih tulna chhan chu. Johana bung sawmpanga ah khan Lal Isuan grape hrui leh a peng te amah leh keini ringtute nena tehkhin thu a hmangin Chiang takin a sawi a, Lal Isua chuan, Keimah a awm reng rawh u, kei pawh nangmah nia ka awm reng ang, a ti. A chhan chu, Keimah lovin engmah in ti thei si lo, te a ti a. Pathian tel lo hian keimahni hian engmah tak tak hi chatuan ram thlen phakna tur hian thawh kuak theih leh tih theih hi kan chhungkaw tan hian kan nei lo reng reng. Chumi ni vang chuan amah a awm reng turin min ti a, amah nena inzawm reng turin min ti tihna a nih chu. Kan chhungkua hian Pathian kan zawm loh tik ni ah chuan grep peng ro maw atanga paih thlak a paih chhuah ni mai tur ni, amah zawm lo tu kha chu a chhan chu rah a chhuah thei tawh lo. A kungpui atanga a pengah khan tan bul a nih chuanin zawi zawiin a vuai a, a rawp ral thin a ni. Vawiinah hian Kristian chhungkua kan sawi kan tihah pawh hian zira kan sawi tak ang khan keimahni chawlhtal pawh hian kan chhungkua atang hian Lalpa hi hnaih in zawm tlat ila, chutah chuan rah duhawm Amah nena inzawmtu, amah nena inhne reng, amah nena leng dun thin, amah hnaih tlat thin te chu Pathian hian rah tha kan chhuah theihna turin thutiang min pe a ni. Chuvang chuan Pathian hnaih chu ringtu zawng zawng te, chhungkua zawng zawngina kan tih tur tul tak a lo ni. Pathian kan ngaih theih dan tur kawng kan Bible-ah hianin eng emaw zat a sawi a, chung zingah chuan zaninah hian thil pathum emaw lek han sawi ka duh a, Jakob-a lehkhathawn bungli Chang riat chhova kan hmuh ang kha chang sarih vel atang khan a ni kan chhiar vek lo deuh a. Pathian hnaih tur chuan Pathian hnaih rawh u tia mahse ani a hnaih tur chuan enge kan tih ve ang le? Tih ve tur Pathianin min pe a. Chu chu kan chhungkua leh keimahni nun theuhah hian la lut ila rah a chhuah ngei ngei ang tih ka ring a ni. A pakhatnaah chuan Pathian thu thu a awm a, Diabola do dan a ngai a ni. Pathian thu thu in awm rawh u a ti a. Hei kan Bible hi a lehlin a common language kan tih lehlin thar kan tih mai a ina a ziah dan hi ka duh ang reng khawp mai a. Zaninah pawhin chu chu kan sawi duh dan a ni. Pathian hnenah intulut ula tiin dah a ni a. Pathian thu thu in awm rawh u an tih lai. Pathian hnenah intulut ula. Pathian nena kan intuk luh chuan a thu awih turin kan inpe tihna a ni a. Kan thu leh kan ngaihdan chutah chuan kan lo rawlh ve a rem lo tihna a ni ang chu. Pa ho tan hian a har duh khawp mai a. Kan biakina ka sawi tawh em ka hre chiah lo a. Pathian thu ni lo mahni thu lo rawlh ve mai hi a awl khawp mai a. Ka sawi tawh a nih pawh ka sawi nawn mai ang a. Tum khat ka zinna ka thil tawh ka share tawh chu. Ka zinna ah chuan chawlhni chamin ka kal a. Zirtirtu pakhat nen hian kan inkawm a. Chawlhni zingah a ni a. Inkhawm kha tum lo riauin ka hria a, inkhawm dawn lo ve mi hei dar a ni tep pawh a insiam i va la ngaihsak lo ve ka ti a, ih maw ka inkhawm tawh dawn lo Sunday school hi ti a, mak hi ka ti em em mai a, a chhan ber chu Sunday school hi kan inkhawm ngaih pawimawh deuh ber hi ni mai awm tih theihna a nia. A ni chu ka inkhawm tawh dawn lo ka ti a, patling zet kha ni bawk se nga ti maw ka ti a, ka inkhawm loh chhan ka hrilh ang che a ti a, a sawi ta, a sawi angin kan sawi a. Ih maw, mahni inchhungah chuan pa ber te kan ni ve a, chaw kan han ei kham a, fate hnenah khawi maw meizial leh kuhva kan ti a, kan duh lam lam hawiin nilum hnung puakin Kan awm a, chu chu ti rawh u ti suh u kan ti ve maw? Sunday school ah kan va kal ve a, kan upa in kan pawl a rawn la a maw? Chutah min tih dan chu lawm a ti a, hming an lam a, thil kha la pangngai viau a pawl a rawn la dawn ta a, zirlai le hei vawiinah hian an kan upa pawh chu zirtirtu tho a nia, tumaw kha lo inngaihbel lo se la. Ngun takin ka thusawi hi lo ngaithla ula, inkuangkuah ru le a ti a, pa ho kan nia, zirtirtu berin inkuangkuah ru te kan inkuangkuah ta a, tichuan a tawpah zawhna ka zawt dawn che a, tumah muthlu suang che u a ti a, thu awih tak chuan kan ngaithla thap a, a sawi ang ngei chuan zawhna min zawt a, kan chhang thap thap a. A kal dawn a, in thiam in in thu in awih hle mai, chawlhni leh sweet ka pek che u a ti. Chuvang chuan in e, mahni tawkah pa kan lo inti ve a, in kuang pawh rawh u, muthlu suh u tih te, a tawpah sweet ka pe ang che u tih te kha ka duh lo reng reng a ti. Chumi ka sawi chhuah chhan chu eng a ti nge? Kha ka mikawm pa khan amah a duh dan anga a awm theih lohna ah kha chuanin leng lova a inngai tlat. A an upa pakhat em awmna chen chu awm ve tho ang. Engemaw zawng tak chuan amaherawh chu ka sawi tum lai ber chu Pathian nena kan intulut kan tih pawh hian a nihna takah chuan kan thu hi laltir hi kan duh em a. Kan nun min rawn dek tur hianin maw kan Pathian hnena intuk luhna ai chuan kan thu hi kan dah lal a, chutah chuan Pathianin a thawk thei lo thin a ni. Keimahni pawh hianin Pathian hnaih hi tum viau ila Pathian hian min hnaih thei lo niin ka hre tlat a ni. Pathian thu thu a awm te chuan tih tur. Pathian hnena intulut a, mahni ngaihdan leh duhdan ni lova Pathian thuin a sawi ang nunpui tur hian thil awlsam a ni lo chu kan sawi zawh chiah kha. Chu chu lo ti thei tak pawh nena tih leh ngei ngei tur kan neih zui chu Diabola do dan a ni. He Diabola chuan nitin maiin min thlem a, kan chak lohna leh kan panna lai theuhah hian kan chhungkua pawh min rawn chuk chat chat a. Mahni kan in en a khawngaih, kan in khawngaih em em a. Kan level puite pha lo ngawih ngawih in hriatna in leh lo din chungchanga a ni emaw, ei leh in leh thawmhnaw a ni emaw, lirthei a emaw maw khang khan min nuai mup mup mai a. Chutah chuan a dik leh dik lo pawh ngaihtuah loin Pathian hnaih tura Pathian thu thu a in awm tur khan Diabola dodal hlei thei lovin a thlemna chi hrang hrang chu kan lo do zo lo thin a. Chu chu keimahni chhungkua ngei pawh hian nu leh pa zawk te pawh hian kan fate hian Diabola dodalna Pathian duhdan a ni lo, Setanan Heng te hi chu malsawmna ni awm tak a lang a, malsawmna ang a lang a, inhai vur theihna tam tak a nei ve tho. Chung zawng zawng a lo thlen dawn chuan kan chhungkua hian Pathian lamah kan tang a, Diabola kan do dal a ni tih hi kan lantir lo fo thin a, chu chuan Pathian min hnaihtir thei lo a ni. Pathian che khawp leh Pathianin a kan hnena thu a sawi theih khawp hian keimahni zawk hi kan awm lo va, chuvang chuan Pathian kan au kan ti a, a eng thei lo alawm, a chhanna kan hmu thei lo alawm, keimahni kan lian lutuk a ni. Rawngbawltu kan ni chung hian kan chhungkua Kan nunah, kan nun hohnah Diabola dodalna lang tur khawp hian Pathian thu awi a ngai tihna a nih chu. Chu chu Pathian hnaih tura, Pathianin a min rawn hnaih ve theihna tura keimahni lamina kan ti ve tur Pathianin a min phut a ni. Sawi thui tur tam tak awm erawh chu kan duh tawk phawt ang. A dawt lehah chuan kut fai leh thinlung thianghlim nih a ngai a ni. Heti laia kut fai an tih te pawh hi a awmzia tak chu sual tel lo, Pathian ngaia thianghlim a ni. Keimahni ngaia kan insawi mam theihna lam a ni lo, Pathian ngaia thianghlim leh tha a ni. Israel mite chuanin Pathian an biak dawnin an insilfai hmasa thin a. Chumi rilru atang chuan Pathian hnaih tur leh Pathianin a min hnaih theihna kawng chu ama ngaih a thianghlim a ni tur a ni. Psalm 24 chang thum leh chang li ah chuan ti hian kan hmu. Lalpa tlangah chuan tunge chhawk anga a hmun thianghlimah chuan tunge diang? Kut fai leh thinlung thianghlim neia a rilru engmah lo mai maia dah ngai lo mi chu a ti. Chumi nih chuan Pathian duhzawng ti thin te tihna a ni. Jeremia kum 70 chang sawmah chuan ti hian a sawi bawk a, Kei Lalpa hi mitin an awm dan ang zel leh an thiltih rang zela pe tura rilru en chhuaktu, thinlung fiahtu ka ni. Rilru en chhuaktu, thinlung fiahtu, midangin a min hmuhpui loh lama engkim hmu vektu kan Pathian a ni a, chumi a nih avang chuan chu chuan a duh tui khawp a nia. A dang lehah chuan Samuela pakhat a bung 60 chang sarihah khanin Pathianin Zawlnei Samuela hnenah khan a sawi a ni a, Lalpa chuan mihring en dan angin a en ve si lo va, mihring chuan pawn lam lan dan an en thin a, Lalpa erawh chuan thinlung lam a en zawk thin a ni, a ti. Keini mihring chuan kan hmuh thei leh hriat thei atangin mi kan inteh a, nangni pawn min teh a, kei pawn ka teh cheu a, chutiang chu kan nun ho dan a ni. Amaherawh chu Lalpa hi min tehtu a nih avangin chu chuan lang lo lama kan rilru put hmang, itsikna te, elrelna te, huatna te, tauhna te lo awm thin a hi. Pathian kan hnaihna tur leh Pathianin min hnaih a, keimahnia thu sawi theihna tura daltu-ah a lo tang fo thin. Chumi ni vang chuan thinlung thianghlim nei tur hian Lalpa hmaah hian keimahni hian a duhzawng leh a lawmtlaka kan nun kan hman a ngai a ni. Kan nitin eizawnna theuhah te pawh hian i ti teh ang u. Rinawmna chungchang kan han sawi te pawh hian a tak tak a, tute emaw sorkar hnathawk a maw, khi ti lai Aizawla minister level a nia maw, officer lian hi kan rilruin en lo teh ang u. A chhan engvang? Kan inzawm vek. A sorkar hnathawk ve lo pawh hian mawhphurhna leh tih tur kan neih te Kan ti tha peih bik chuang lo va, dik lo deuh hleka sum lak luh a ni emaw, fel chiah lova tih emaw pawh lo ni sela, pawi kan sa chuang lo. Chutiang a nih tawh chuan Pathian hmaah hian kut fai tak leh thinlung thianghlim puin kan awm kan ti ngam ang em? Pathian hman theih leh Pathian hman turin kan tlak ang em tih hi I inzawt ṭheuh teh ang u. A dawt leh ah chuan mak danglam deuh mai a awm a, chu chu hrehawm lungngaih leh ṭah a ngai tlat mai. He thu hi mak ang reng khawp mai, hrehawm lungngaih leh ṭah tura han infuih tlat mai hi a va Pathian thu lo viau kan tih ni maithei. Amara chu mihring nunah leh Pathian ina min dah danah chuan thil ṭangkai leh ṭul tak a ni tlat a ni. A kawp tum ber chu Pathian kan hnaih avanga kan chhungkuain hrehawm kan lo tuar a ni emaw, lungngaihna kan lo hmachhawn a ni emaw, kan mittui titla khawpa ṭah ngai dinhmunah Pathian kan hnaih avang leh Pathian lama kan ṭan avanga chung kan ti nih chuan chung chu Lalpan a phal tihna a nih chu. Ringtu nun hi nuam hlang a ni hauh lo a nia. Pathian thu kan nawi avanga hengte hi paltlang ngai kan ni ber zawk a ni. Kan hnaih loh pawn kan lungngai tho a tho, kan tap tho a, kan rum tho a. Chuvang chuan Pathian neih tur chuan chu chu kan mamawh a ni. A dang lehah chuan Dawite chauhin ka sawi tawh hi chu inngaihtlawm a ngai. Nichin tak an tehkhin thusawi nen khan inang chiah. Mahni lam kan len lutuk hi chuan midang hi kan hmu tling thei lo va, kan inngaitawn thei lo va. Pathian huat zawng ber pawh hi zapona hi a ni a. Chumi letling chu chu inngaihtlawmna kha a ni leh mai a. Mahni aia midang tha zawk a ruat turin tirhkoh Paula phei chuanin Min ti a, a har a ni. Amah erawh chu inngaithlawm apiang te chu chawimawi an ni a. Jakoba bul hi chang riat ah pawh khan kan hmu. Chawimawi kan awmna tur chu Pathian hmaa inngaithlawm a, Pathian hmaa Pathian duh dan anga kan awm hi a lo ni. Sawi tur tam tak a awm kan Bible ah hian mi pathum lek zain a insawi leh hram ka duh. An chanchin atang hian Pathian hnaih thin tute dinhmun Lal Davida kha kan han chhiar tak ang khan nangmah la taum te chu an boral dawn si a, a uire santu apiang che chu i ti boral ta a. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Pathian hla taum te chu boralna a ni a. Vawiinah hian kan chhungkua hian Pathian kan hlat tik ni apiangin manganna leh lungngaihna hianin rang takin min rawn um zui thuai thuai a, phurrit kan phurh zawh loh kan tih fo hi a lo thleng thin a ni. Chu Davida chu Pathianin ka thinlung ang pumi ka zawng. Mite chunga hotu ni turin Lalpan a ruat tawh a ni tih a sawi a, a nih a nihna ah chuan chutih mek lai chuan a nunah khan chet pawr ve kha nei nasa a, zan hmasa berah khan kan sawi tawh kha. A chhungkua rorel fel bik loh zia te, aman Pathian thu zawng famkim bik loh avanga an chhungkaw buaina ah te khan Amaherawhchu Amaherawhchu Pathianin a chawimawi em em tho nia. Kristian chhungkaw tehna tarmit atanga thlir chuan Kristian chhungkaw pa nih a tling zo bik lo va, amaherawhchu Pathian ke atan erawh chuan Pathian hnaih hi a tha a ni tih Ka dai pelh ṭhelh ṭhelh a ni tih a chang chuan a dai pelh fo a, amaherawhchu Pathian nena inlam let leh thuai a, inchhir a, a sim zel avangin Pathianin a chawi mawi lo thei lo a ni. Chuvang chuan zaninah hian keimahni nun hlui leh kan nihna ah te hun kal tawh ah hian Nawh reh theih loh thil tam tak mite mithmuh leh mite thinlungah hian lo duh tawh mai la. He Davida-in Pathian a hnaih tlat a, a sim a, maw a ti zui tawh lo zel a ni. A chetsualna kha a ti nawn zui lo zel nia mawle. Davida chanchin ka chhiar ang. Chu chu lam leh Pathianin ka thinlung ang pu mi a tih tlat chhan chu le. Pathian a hnaih tlat a, kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni, Pathian chu ka inhumhimna ka hmang a a ti. Kan nun dan dik lo leh Pathian lo hlat chang te, keimahni insawimawi tumna tam tak kan lo nei tawh a ni thei, amaherawh chu sim hming pu tlakin rah rawh u tih ang khan kan rahna tur chu kan sim a ni tih hi mi ina an hriat a ngai. Chu chu Davida nunah khan a nih tlat avangin Pathian a hnaih zel avangin Pathianin a chawi mawi kan ti lo thei lo. A dawt lehah chuan Josefa kha a ni. A nun kha kan han en a, a chanchin kan hmuh tam zawk kha a duhawm lovin a dinhmunah khan ding dawn ila tlin lo tur leh tuar chhuak zo lo tur hi kan tam ngawtin ka ring. Amaherawh chu nizan lama kan sawi ang khan a biak, a pa biak thin Pathian kha biak tlak a nih zia kha a takin a hre chho ve zel a. Chuvang chuan dinhmun harsa takah pawh Pathian kha a hnenah a awm zel. Amah hnaih tlattu kha Pathianin a kalsan thei lo. Ram dangah sal a nih lai khan Pathianin a kalsan lo va, mal a sawm. Zel ru thim ah pawh khan Pathianin a kalsan reng reng lo, Pathian a bel tlat a. Pathianin thil tih theihna leh thil mak tih theihna te, mumang hrilhfiah theihna te a pek avangin thawk leh khatah dinhmun ropui takah a ding tih kan hria. Harsatna ruamah pawh Pathian a hnaih tlat thin avangin Pathianin a kalsan lova a hnaih tlat a, ropuia a tawpah a tarlang ta a ni. Mi tam tak ṭam avanga an boral tur chhanchhuaktu-ah Pathianin a hmang zui ta. A hma lam nun kha a va han harsa em? Chuti chung pawh chuan kan chhungkua lungngaihna leh kan chhungkua sualina min bo buai avanga hrehawm tak kan tawh lai hian Lalpa hi hnaih tlat ila, Lalpa hi kan hnehna a awm zel chuan eng emaw tikah chuan chu hmun atang chuan min la hruai chhuak ang a. Keimahnin a kan beisei leh kan duh ni hauh lo a, chu dinhmunah chuan Lalpan min dah thei a ni tih hi i hre thar leh teh ang. Josefa khan tan ina a awm lai khan zalenna hmuh ringawt a beisei. Amah beisei aia tha zawk Lalpan a tan a buatsaih. Amah hnaih tlata a tan rinawm te hi Pathianin a kalsan lo va, a hnuchhawn ngai lo. A dang lehah chuan Daniela kan hriat angin ram dangah saltan an ni a, an saltanna hmuna mite nen an Pathian biak pawh a inang lo. Chuti chung chuan a biak Pathian chu a hnaih tlat a, a tan a rinawm tlat avangin a rinchhan Lalpa engkim ti thei ngei chuan a chawi mawi a. Lal pakhat mai pawh ni lo, lal pahnih pathum khawnbawl upa ai ti midang roreltu ah a tang a ni. Pathian tan an inserh thianghlim tlat a, a thiante ho nen te khan tawh a. Lal uain leh a sa zu chi tinreng mai a tha tha kha an Pathian ṭihna leh Pathian tana an inserhranna avangin an ti lo ngam a, Pathianin midang aia finna leh remhriatna a pe zui. A awhna turin thang an kam a, a Pathian chu nitin a bia a tawngtai thin tih an hriat reng avangin dan sakei an siam sak a, chutah chuan a awk dawn tih a hriat ve leh a nih chuan a nun dan phung leh tih dan a thlak chuang lo. Jerusalem lam hawia tukverh hawn pindanah chuan Pathian biain a tawngtai leh ta tho mai a. A nghet cherh chuan a ni. Khatiang dan an siam a, an man a, a chunga thil rapthlak tak a thleng dawn tih a hriat chung pawh khan a danglam lo reng reng. Naktukah emaw hian cyclone a lo thleng dawn an tia kan rilru a mang ang a, zaina kan tawngtai ka sawi sel a ni lo. Eng emaw ni lo thleng lawk tur kan hriat lawk chu kan hmang hi ang em em a, Pathian hi kan au nghal chuk a, Pathian au lo tur ka sawi na lam a ni lo. He Daniel-a nunah chuan harsatna ber leh thihna tur a hmaah khan sakei bang nei puk a paih a nih tur thu a hre reng. Amah an awhna tur a ni tih pawh a hria. Amaherawhchu chuti chung chuan chumi atang chuan a tihdan a thlak chuang lo reng reng. Ni khatah vawi thum tho Pathian hnenah a tawngtai. A tih thin reng a nih vangin a nunah danglam awm lo Pathian nen khan an lo inhnaih tha em a, Sakei bang nei phuka pawh chuanin Pathianin a lo nghak ta zawk a nih kha. Pathian ropui zia puang darh tu ah a lo tang ta. Zaninah hian keimahni ngaih hian Pathian hi daih niin kan lo inhre ve mai ang. Kan chhungkua hi Pathian naitu kan niin kan inhria em? Pathian naitu te chu Pathian hian a hnaih zel si a, harsatna an tawk ngai lo erawh chu a ni lo. Amaherawhchu, chung harsatna karah pawh chuan amah hnaih tlata hnungtawlh ve duh lo te chu Pathianin chu harsatna paltlang tur chuan chakna a pe a, chu harsatna karah pawh chuan a ni a tel zel a. Lungngaihna leh ṭahna an tawh pawhin Pathianin a thlamuanin a ti chak ṭhin a ni. Chu nun chu kan chhungkua hian kan nei theihna turin Pathian hnaih hi kan tih tur kan tih mak mawh a ni. Pathian biak inkhawm a kan tel thin avang hian Pathian hnaihtu chu kan ni ngei mai. Amaherawh chu kan inkhawm loh hun hi a tam zawk a. Chuvang chuan chutiang hunah chuan Pathian hnaihtu ni a ngaih theihin kan nun kan hmang em? Pathian hnaih thintu chuan a nun pumah Pathian hnathawh a takin a chang thin a, thuhriltute leh midang sawi a hriatchhawn ringawt hi Pathian hnaihna a ni lo. Amah ngeiin a nunah a tawn, a experience a ngai a ni. Zaninah hian kan chhungkua hian keimah hian Pathian ka hnaih a ni tih hriat theihna tur hian enge Pathian nena inzawmna kan lo nei a, ka tawn hriat hi nih hi Inngaihtuah ila inchhut ila, chuti laiah chuan sawi tur emaw kan hre chiah lo a ni pawn haw u, Lalpa hnaih dan tur kan han sawi hrang hrang te kha a taka nunpui turin zaninah hian rilru i pe thar teh ang u. Kan ngam loh ber mai Setana chumi hneh theihna leh um bo theihna awlsam ber chu Pathian thu thu a awm a, amah nena inzawmna nghet tak nei a. Chu kan inzawmna nghet tak mai chu ti nghet turin kut fai thinlung thianghlim Pathian lawmtlak a kan nun leh kan hun kan hman chuan kan nun hi Pathian hnaih nun a lo ni ang a. Jakoba lehkhabu kan hmuh ang khan Pathian hnaih rawh u ti chuan a nin a hnaih ang che. Chu dinhmun chu kan chhungkua hian, keimahah hian, he kohhran hian a lo thleng thei dawn a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan lo na sawp sak theuh rawh se.